Ngawro pawl din ila i enge Jimmy production hming hian nge doctorate degree hlan ka duh. Hei zirna ah kher lo pawh hianin doctorate degree hi an inhlan fo a, kut hnathawh lamah te pawh hianin inhlan hi ching chho ta ila a tha ka ti a kei chu maw. Chuvangin Doctor SP a. Doctor SP kha pawimawh tlat. Enge doctor nihna kan tih chuanin Veithang kam a ni mai a. Awle khawbel thangkam video part 2 na an lo thleng leh a. Vawiinah hi chuan tuna kan riahna thlam thlang lampang chuan hnuai lampang khu kan kam dawr a ni. Nimin khan kan lo vit laklawh tawh lutuk a ni khatna te nia chin hriat nan tiin kan duh lai lai khan kan vit vel a, a lo kal vei vak te khanin min rawn a, thlam thlang lampang he lampang chuan hnuaiah hian kam ro min tia an sawi ngei ngeiin chuan chung lampang chu sazun lo tam lo khawp mai a, zanin zan hnihna tang hi chuanin kan beisei te pawh sang ve deuh hlek a. Hei sazu reng reng hi chuan hnuai lampang hi an lawm deuh mawn le aw tih thei a ni a, sazu hi chuan hnuai deuh zelah hmun rual rem laiah hian an lo awm zawk tlat mai a nih hmel a, nangni eng nge in ngaih ve dan a ni vek kher lo thei a, tlangpuiin sazu hi chu chuan hnuaiah an lo awm deuh a ni maithei, engpawh ni se hei. Tukṭhuan te khan ei kham a, kan han kam ṭan leh dawn ange. Hei thang hi tlem zawng kam tawh a, la kam tam lem lo khawp mai a tichuan kan kam thlakna tur lampang chu chu khu lampang khu ni dawn a ni. Khu lai thlam bul vel te a thlang te khu ti lai thlang ber te thleng khuan kan hrut thla miah miah mai dawn a enge mawni a ni dawn ni an ni kang tha veh vawh bawk a tihian dar ruk rik dawn dar nga leh minute 35 nimin tlai part one ah pawh khan chung vel thleng chu ni hi a lang tlat mai a thlasik ni hi dar nga leh minute 10 velah khan tla thin in ka hria a helai hi chu saw lai tlang a chung ber kan tih ang chu sang ber. A tlak hma zawng saw chuan helaiah hian ni helai tang hian ni a lang reng mai a ni chutiang khawp chuan ni kanga chhuah deng a nia tlak deng a ni bawk a ni kang tha vet vet tak a ni thlifim tunah tak hian a rawn thaw heuh heuh a nuam khawp mai chawhnu dar hnih a ri a. Kan awmna lai kha kan riahna kha hmuh pawh hmuh that hleih theih tawh lo ni. Hetah lo mawngah kan awm leh tawh a, kan thleng thla hla vet vet khawp mai. Tichuanin helaia ka kam tur hi khawbel sazu kawng kan en lawk ang beh beh belh chenna kan nei ang hei. Kawng hi chu aw tikhan lo dah rawh. Kawng hi chu tha a ni. Thang thang mai a hei. An chihna te hi amaherawh chu nimin pawh khan hetiang a tha tho hi an nia hei he lampang pawh hi an ek te hi aw tlemin lang fiah lo mai thei a a tha a ni dik tak chuan amaherawh chu sazu awk tur hi a awm ang em tih zawk hi ni hetia en pawh hian hei. A hriat a ni. A bel han mai a awk tak ang maw? Kam leh phawt mai nge. Hei hi tiang hi kam loh chuan hei ai bak a kamna tur awm hi awm chuang lo tlat mai bawk si a. Sazu erawh chu awk tur a awm ang em tih han en chhin ang chu. Ka vit ta e han en chhin ila a khan tha a ni. Aw loh vaih chuan ti ila kal an awm loh chuan awk tur awm dawn lo tihna a ni mai a. A kal erawh chuan a awh lo leh awh thelh per thelh dawn tihna a ni mai. Chawhnu dar hnih leh chanve ria thang 30 lek kam tur la awm a, kut hi hei bal tha tawh khawp mai kut kawr te hi. Heng hi hemi buar zen kan tih sazu kan rawh hnu kan vuakna ni lo. Eh a buar pangai buar ban kan tih ang chu a hming hi ka sawi dik em ka hre lo a ti. Tiang buar ban hi a tam lutuk a, hei ban sia taksa ah hian thawmhnaw ah hian a bet a, a bal a ni ber ang chu a awm lohna tura a lo beh tak ah chuanin ti hian hei kut pawh hi hei fai thei lo reng reng sahbawn nena fai deuh a sil angai chutiang vel chu a ni. Kan kut te hi an no ve lo a mahse hna an thawk thin thung nih hi. Darli a ri a, thang kan kam zo ta a, an chhohna tur hi huphurh awm khawp mai khi tah lo lu lamah khian a ni dawn a, pui teng teng tak a ni. Tihian heta tang hian khan chho taih taih phawt ang a. Tihian nikang lam a ni bawk a tlak deng chhuah deng tlak deng a ni bawk a sawi tawh ang khan khua hi thim har leh viau dawn a ni. Ka va hah ve a hahthlak em em zel mai a a nuam ve leh tho bawk si hahthlak leh nawmna hahthlak leh a nuam a inpawlh a ni deuh ber mai. Hah tawkin kan kal a, a lo awk tlat mai si a. Chhuak lo e, Zuzu kan la phawt mai ang che aw. Thlam awmna kan thleng chho ta a, Kawlal ni liam tur saw va han mawi chiang tak em turu. Khu lampang khu khu kan kamna hlat zia khu aw khu lai khu lamah khuan nia kan kam pui teng teng tak a ni exer that tak a ni tikhan hei rawng khan ball anga kan in an lo ball anga chaw ei chiah ni mai kan hma bak chu tawhin thang kam ve min hria mi chuti maw maw zan khat kan riak tawh a aw chuti aw lo khawi tang nge nang eh khawi inchibai ang aw kan lo awm ve eh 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 sp ah a helai a mi pahnih helai mual a kam khan niang a an la rawn chhoh awm ka hre miah lo sp ah chu Albert-a nena englo thin kha mi eh naktuk ah maw khawi eh ni e aw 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 i awk hnem em engzah nge i awk ka lawm lutuk e engzah nge engzah nge eh a van lawm awm tak rawh lo chu ve lo chawl ve rih rawh umm eh kam zo thei thlawt na nge umm mual lungthu tang a. Khawilai nge mual lungthu kha ngaw rawh i Aizawl hetah luh hma kha ka hria ka hria aw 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 i va rawn kal hla ve e ah mahse kei pawh hau lawng ah ka va kal tho nia. Eee. Fak awm khawp mai engte ka ko ang che. Ditea. Ditea umm. Ditea. Thianpa Ditea hei mual lungthu tang rawn kal vang vang mai a. Mual lungthu vang ka rawn bai bai lawk teh. Aw bai bai teh. Aw ka chhungte ho. Umm. Isaka te Robina te ho te Lalrema Biaki te. Umm. Ho kha i zavai bai bai u. Aw. Hei i youtuber ka a a nge a vei thang ka mi ka hmai ngai lo ni tak mai ni. Eh. Ni zai mi pawh ka en a. Umm. Hei tawng khawbel a lo awm ve daih mai se mai. Ani chu. Rama te ho te maw Rada ti ho te ho kha bai bai vek ule mual thu ho zawng zawng kha bai bai u. Aw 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 bai bai kha pawimawh khawp mai. Zanin kan vel ang chu. Vel ang dawng khi khilai khan tlem pe ka maw maw. Aw. Man tur kal pah nak tu ka hian a bupui tih kan tum a. Khawi lai a bupui? A bupui khu lampang ah khuan. Chu chu nia hmunpui khu helamah kan lut laklawh a. He lampang chu maw? Ni chiah e. Beisei sang vak lo ang. Ka beisei sang lo tukin pawh 14 bak awk hleinem. Ka chiang chiah lo. Aw aw aw. Aw. Umm. Engzat vengin aw. Za velah maw? He in vaia in awh 40 leh tih vel. Eee. Sanghar a. Ei nual maw? Umm. Eee. Nuam tak a ni. Nuam khawp mai. Helai hian hei thingpui a thingpui hi chu kan nei lo. E ka ro ei dawn ang u. Hei SP a khawbel a Zoram dung leh vang hrut chhuak a social media khawbel ti lar tu te zing ami an lo kam ve ni awm a helai hian kan luh chilh rup mai dawn a ni khawnge e khawmaw e enge beisei awm em dawna tun tum hi khawmaw inchi bei ve reng reng teh ang sp kan vawikhat inhmuh na nia sah sah kak hi pawimawh tlat riah kan tum a kam ve tho umm chhinchhiahna sen nen a vit teuh lo ang 20 vel bak heng lai ah chuan aw ka vit lo. Ka pu hi Aizawl tang maw e khai a khawi che bai ve ang umm aw chuan enge eitur in siam mi e bal te in hmu mi keini. Bal kan hmu mang lo reng reng. Ka en chiang lo te pawh a ni maithei. Tun Ngawrawh SP hi zawhna zawh ve reng reng ka duh hei thang kam kan nia. Tun tum hi i vawi engzat kam vel na nge niang tun tum kumin thang kam season ah hian. 2% vel nia. A nih leh i awh tam ber tumin engzat vel nge? 61 an awk. Chuan thang engzat? Thang 200 bawr vel nia. Khawbelah sazu tlem tawh an tih hi a ni vak lo niang a? Kha chuan la tir a maw? Christmas hma daih kan kam tan tir vel. Mi la kam vak hma kha nia. A nih chu nih chu chuan Albert nen hian in feh chhuak vak lo deuh ni maw tunlai. Feh chhuak khat aw no te te nei ve bawk sia maw. Aw. In buai ve deuh bawk sia. A reh a reh riau mai. Nia reh tlat ve deuh bawk siam mumal thei hrih tawh lo. Social media ah hrim hrim ah hi chuan ka lo tia ka thiante bulah pawhin hei judgement hi thlirtu te hian ral khat tang kan lo pek thin hi maw. Khatiang deuh hlek khanin eh Khawbel hian VCP khawlal an nei a, mahse Albert hi Khawbelah a thu ber. King of King a nih chu. King of King. VCP chu an awm a, khawlal an awm a, mahse Albert hi a thu ber tlat Khawbelah chuan tih kha ka lo hmuh ve dan, ka comment ve dan mai mai nih chu. Thu ber aia thu zawk a nih chu. A ni deuh ber mai. Nupui fanau kha i nei tiraw SP? Umm nei tawh e. Eng fa eng zat nge in neih? Mahnia ZMC a kan neih kha a ni mai. Mipa nge hmeichhia? Hmeichhia. Ka ding lam a ni. Umm i in inneihna a la rei lo mi? Kum hnih zet zet chu a ni ve tawh. Ngatinge hnai thawk tha lo nge tun hnai chauh a han neih? A hman hmawm hlei nen. I tih tur i hlen tha lo riau mai a zan a nge mawni. A tak tak a chu tluang takin kum hnih hnuai in nei thei a kan thian thenkhat pawh hi kum thum hnuai nei te pawh an awm tho maw. An awm nak mai thei maw kum nga ti velah te kan te pawh an nei tho. Aw detail hian han sawi ve teh se. SP te hi Aw. Kha lamah khan ka pu bulah khan thu ve rawh. SP te hi tum SP te hi tum thum ka han kam pui tawh maw? Umm. Hei a vawi thum kalna ania January thla hi. Aw. Hawn hnem tir thei a, kan thangkam hi SP leh tisa leh ngei nen keimah nen kan ni ta. An aw zawng zawng hi ti hian e lam hlai rawn kal bawk si a ti min hla vek zel a ni. Pakhat pawh min eisak a ka hmunah pawh an ei ngai lo. An fel em em bawk a mahni hi an lucky hian em em bawk a mahni zawk hi chuan tlem a PK tel ve deuh bawk a maw. Tunah chuan mahse a huang a huang tau mah mah kan ti a. Ngawrawh khamia inhawn tir vek chhan kha Enge amah hi a huang tau deuh vang te ni thei ngem? Pakhat an ni ve deuh. Hei hemi te hi in ei khawp a, hawn ve rauh a nuam lo tiang em em te chu tih te pawh hi nei lo a. He kan duh a khawtah kan duh si a, lei zel ngai bawk si a buaithlak a ti a. Sawmli vel pawh hawn tha se a duh khawp chuang lo a. Lei bel tur a zawng chang chang. Lei bel tur midang kha hriam a la ti ham zel a. Duh thawh ang reng khawp mai hei. Naktuk te pawh hian hei kam a sawi leh a, mahse i ka kam tha vak peih lo ang naktuk zanah chuan. Amah hi kam tam tir deuh hlek ta la. Nia, vei zung zung se a thau a thau in exercise bige si lak a ngai ve tlat a. A dik reng. Chu chu enge dite hian khami chungchangah khan. An thuruk a hria drinking water a tel lo chuan an strong thei lo. Drinking water a tel chuan maw na tak. Aw tunah hian drinking water em? Drinking water kha chu hei kum a thar a kha lam kha chu rilru a lam a lang tawh hrih lo tlat. Umm chuti chu ni leh daih zawk si a zanin pawh hi drinking zanin pawh hi drinking water lo tih a hriat. Drinking water lo ka ri a mak lutuk hei ka tum loh deuhin drinking water lo tlat hi maw. Umm. Kum a thar tawh hi. Kar hmasa te kha chuan e kan hmuh nawm asin. Video ah a awm lo mi chung vel chu e dah chi loh a rukin dah chi loh aw a hetia thian ho a kam phei hi chuan dah chi loh te hi awm ve nual thin se dah chi loh awm ve nual awm aw um khang kha boruak ti nuam tu nia behind the video ah hian pui deuh deuh hi awm thin a maw khang an awk thei kawp mai an awk hnem thei sawm nga tih te kan hawn a maw um um Chutiang vel chu nia. An duhsak an fel lutuk. SP te chu an khawm na in a zir em mai a. Thangkam lamah chuan an expert dawn tih hi chiang reng mai maw. Ti em em mai ni. Thangkam lamah te hian thangkam thang thang awk thei doctorate degree hlan te hi awm se. Dawng phei chuan dawng phei chuan garlic te hi hruai ila garlic hruai hian hlawh chhawm te hi har a. Ter ṭhel te hi tlem em em mai a. Garlic a i kam hman lovang. Garlic an kam ve hi chuan e awk duh lutuk chu chu maw. In khuaah hian khawvelah hian thang awk thei sazu awk thei deuh tia hriat lar te an awm ve em? Awm vak lo tlangpui. Nangmah hi ni deuh mai ang. Neu hi kan ni mai a peih pawh kan peih a. A hrat a hrat pawh kan hrat. Ngawro pawl din ila I enge Jimmy production hming hian nge doctorate degree hlan ka duh. Hei zirna ah kher lo pawh hianin doctorate degree hi an inhlan fo a, kut hnathawh lamah te pawh hianin inhlan hi ching chho ta ila a tha ka ti kei chu maw. Eh chuvangin Doctor SP a. Doctor SP kha pawimawh tlat. Enge doctor nihna an tih chuanin Veithang kam a ni mai a. V profession in V VK Veithang kam ni deuh tawp mai se la maw. Hei naktuk phei chu SP nen t-shirt nen a rawng lei nen an che leh dawn a nia vawiin hi kei ka last ve tawh dawn kuminah chuan maw. Eh Va ngaihawm awm ve. An hna ka ti thuam awp nasa tawlh tuk a maw? Lo vah te an ngai si maw? Lo ila vat zo lo maw? Khai a. Lo deuh a, chu tak chu alawm hei kan lo ngai pawimawh lo thei si lo a. Mahse mi hi chu a zah der ve deuh chu ngai khawp mai. Ui fanau te pawn zah awm ve tawh lo ang. Ani chu e SP ti leh daih ila tun tum in chulah khan phur engzat vel ngei thar theih buh. Phur 20 Chu ka ka thar ve. Phur 20 chu ni. 20 leh tlem vel. Buban leh khan 30 a tling lo. Buban leh chuan aw 30. Chuan chal ve. A hla lutuk a. Chuan sawhthing hi quintal engzat vel ngei lin? Quintal hi ka ching ve lo. Hla bawk sia maw? Aw. An a chi vel in phurh vel hi buaithlak tu a. Ani chu. A hla pual kan ni bawk sia. Ching lo lo lo. Um um in buh hi sakawr in phurh tir vek mai ni maw? Um. Khaw chhak lampang unau te. Aw phurh man a to em? Tihian in phurh tir ta nangmah hrim hrim ah maw midang chu sawi lo ta ila sakawr phurh nana in hman man ang kha enge a in phurh hru thei em? A man i ti em? Ti ti leh teh ang. Umm man ve tho mai pangai a in a in drawing tawk vel a ni. Umm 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 chuan heta ka pu hi hun zawt leh lawk teh ang. Aizawl tang rawn kal vang vang mai a kum engzah ngei nih tawh ka pu? Sawmruk pakhatna ka hmang dawn tan chian. Hian fak awm ve aw engtin nge ka ko ang che? A pu chhunga ka nia maw? Pu chhunga eh. A ka kal chhan tak phei chu ka pu te thlan lung kan buaipui a. Umm umm. Hei vawiinah kan buaipui laklawh laiin i kal mai hmiang hmiang kan han ti thut mai ni. A nih chu thang hi i kam ngai hrim hrim. Kam ngai lo reng. Eh. Ka zui mai mai ni. Tunah hian i vit ve lo maw? Vit ve miah lo. Eh eh a A boruak hi enge a ni tih? A boruak chu a tha in a nuam khawp mai hei. Hei tak hi nia thangkam kan a chilh chhan pakhat chu maw. Sawmriat kan ak lut a. Sawmriat. Sawmriat ah chuan khawbel a thangkam thang awk thei, sazu awk thei pangai a ni bawk a, sawm panga vel tal chu rawn hling thei tur ah ngai la. Ka tel lova, ka tel lova a awk teuh dawn, lawk ang, ka tel lovin a awk teuh dawn ka hre vek, ka tel chuan awk tham duh lo. Awi tel khan a kawng a zawng tha peih vak lo. Thlam bual vel vel mai mai. A tel hi chuanin, a tel hi chuan mi hi zui thin bawk sia, a kawng Amah hi a biggest tho ve tho bawk sia, a lo rap darh vek zel a kawng chuan an hlau zo vek lo. A rah chin hi nia hriat theih viau tur a ni. Nia, a per duai duai mai a, sasuk tan phei chuan e hlauh lo ngaih Kan rawn kan rawn chhukna lamah pawh khan a ke hniak a hriat hran khawp mai. Kutah phei chuan per duai dawn, tunah chuan e hma kal chi pawh a ni lo. A rap khu nasa dawn tuk a maw? Pal khu nasa dawn tuk a, ngaihna awm lo reng reng. A engpawh ni se a lawmawm hei in video te youtube ah kan lo en thin a hmai chhan ah ngei mai vawi khat kan han in hmuh nan thleng ve ta hlauh mai a chu pawh kan tui zawng ve ve i tui ve tho ka in ka hria vai thang kam hi tawh kan tui zawng ve ve kan tih lai ngeiin ti hian kan han in hmu nia. A lawmawm khawp mai. Umm. Espian thang a en dawn a, thang a vel tan dawn e. Umm. Lo hling tak ang maw. Ani hi thangkam thiam. Umm. Nang pawh sawm chuang tal. Aw dite pawh sawmhnih chuang. Hei dite a thang a en tan dawn a umm awle nang pawh tlem berah sawm tal lin lo tum la aw umm hre lo le. Aw awle naktuk zingah engmaw aw ngai lo nangmah ei dawn nia thang en kan tan dawn ta zan thang vel zan thang en hi zan thang vel ania tunah hian thlang ber atang kan en tan dawn a. Tihian kan pan ding thla vang vang a, helai thlang deuh hlawk atang hian kan en thla tan dawn a ni. Zanin hi chu kan phur ve deuh hlek a, eng nge mawni kan en dawn ni. Kan en pakhatna kan in lo phawi leh ang, phawi pawp rawh le. Umm awk leh tat mai kha maw, te chhe lem lo e, tha dawn e tha dawn e. Saw laih sawn chhinchhiahna awm lo ka kam a e lo la nung het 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 hei lo la nung anih hi zu zui vat duh awm em em i mam nalh si eee khai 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 hah man a awm e i ti lawm awm lutuk ringawt. Midang pawh lo kal tir leh rawh aw. Awh leh chaih chak awm lutuk. Engei seh vel a e thir kha i seh dawn mi? Tah hian lo awk ve leh hlauh mai bawk a. Hman tih zia em te chhe lem lo ve. Tui hnai tawk khawp mai. Helai hian lo tang leh bawk a hei lo mu zang thal lek lek a nih hi duh awm e duh awm e hetah hian chepa lo awk a ih a mit an lo ei a mit an lo ei hek pawh a nih hi phawi chhin ang lian that nawlh nawlh mange tui ngawt ang. Mawm hlarh tle sar mai si a, tui dawn tih hriat reng reng. Hengah pawh hian lo awk ve leh tlat mai hi lo thu to mai a, eh phawi va har thin ve. Mawm hlup zel a inrit nulh zel mai a ni tunlai sazu chu an thau an tui dawn tih hi chiang reng mai a ni. Helaiah hian. Pakhat lo awk leh tlat la nung nge mawni eh thih chu thit a thi fel deuh chiah a nih dawn hi rit nawlh mai si a zanin chu part one na aiin a zia ta deuh khawp mai. Khu lai khu a la nung nge e e lo la nung a nih khu a chhuah hmain kan ti hlum daih nge nih loh chuan ka in chan palh ange he thil e khaia he thil chu a lai king a lo awk a a lu heti chin hi an lo ei tawh a sazu an nih ka ring. Huat thlalawm khawp mai a lai king ber kher han awh chu a helai hi lo awk ve leh tlat mai a van lawmawm thin em aw lawmawm a ni lawmawm tui dawn bawk si lawmawm bawk si la leh hmak teh ang. Helai hi nang khai leh ngak mai bawk a he va tui hnai thin ve lawmawm fe a theng theng mai a van mak e aw lai king bawk chu lo awk leh. Enge sazu kawng in lo kal in lo kal ve thin a chhuak nghal ang che tlan rawh tlan rawh tlan rawh kal rawh lo zal tawh a ni maw. Khu lamah ka rawh ngei awm lutuk mai a sazu lian tawk tawk ang chu tih nak a lai zan thang vel an zo chiah a zanin chu hling ve nual mai a zain hei pahnih phawt hei lian tha khawp mai tlai lo la nung kha nia an phawrh diat diat chin ang a. Hah man te pawh awm ve deuh mai thei a, awm ve deuh lo mai thei bawk a, pathum pali panga lian tha sin. Paruk pasarih pariat chepa pakua hei pawh lian sawm sawm phawt. Part one ah khan zan velna paruk a nia tunah sawm a ni phawt a. Sawmpakhat hei chu lo la nung kha nia ka inhlap hlum a ka invaw hlum a sawmpahnih la awm em umm nizan let nih kha sawmpahnih. Company company an zia viau mai zanin chu duam hlawm khawp mai bawk a hah man a awm deuh e. Tihian kan han rawng a, rawh zuah mut a ni leh tawh mai a ni. Tihian sazu kan han rawh a, tuna kan i vuak nasa buar kan tih kha a nia, buar zen. Hei an thau tha hlawm khawp mai ril ka khei chhuak zo chiah a. Tlawrh deuh suah hlawm mai ni. January thla sazu hi chu an tui tawh. Tihian an rawh zawng a, an mu hmak mai dawn a naktuk lamah kan rawn lang leh turah ngai ila. Chuan naktukah hian SP te ehh t-shirt a hi a hming tak hi eng nge aw ka chiang chiah lo. T-shirt a ti hian Zoram khawvelin an hre tawh zawk a an ni ho inthang an rawn en ve leh dawn bawk a remchang a nih chuanin video te pawh kan la ho leh turah ngai ila tha nge. A tuk hnihna Daruk leh minute sawm a ri a, ni a la rawn lang lova, kan tho fel a, hnathawh thawmhnaw ka inbel nghal a, tihian thang en turin ka insiam nghal a ni. Kan chhuk thla leh vang vang mai dawn a, nizan lamah 12 a nia tun tum chu zing lamah te hian lo tang tha tak ang maw an en phawt ang e aw. Tukhnihna thang en awk hmasa ber hei lo la nung a van dam sazu ve hei chu te nei an hnung lampang hi buang thek a. An mawi thei ka ti dam sazu hi duhawm reuh khawp mai hi pawi la nung ni hi. Umm SP te an rawn thleng thla ve leh chiah mai an pu tuin khawnge morning hma ve ang reng tho khawnge dite a. Hei hei zawng hi ka la phawi te tak te pakhat chu lo awk ve nia kan la en tlem rawh lo ding lawk e. Helai hian lo mu leh ngat mai a hei ti zawng hi thang hi ka la en a nghawng ah tak mai chiang ve ni chiang ve ni khawlai thlam thlang lawk thla velah khuan sp ten thang an en ve mek bawk a an ni hi awk tha viau ang awk thei an nia tih hi chu thangkam te hi ka thiam lo a ka awk thei lem lo a. An ni hi chuan an awk an awk mai a ni. Nizana dite te pawh kha mual lungthu atanga rawn kal vang vang an nia. An awk tha hle turah ka ngai. Hei helai buhpawl ka pawh lo tang leh ngat mai a. Tui leh dawn vel e. Hma man hla thei ve. Sa te ka en tawh a, pathum chu lo tang ve tlat tawh mai. Thlang khuh nizan a awh tawh na nia. Awk awm em? Eh, awk tawh lo. Zia e zia e. Khi lai khian. Lo bawk ve leh ngat mai a tih ve theih ve lian lutuk chu ni lo na a piah chiah pawh sawp ber vah ang ve e sava lo awk a an ei fai leh a nih hi sazu in tah pawh hian lo awk a hei a ril a ril min khei chhuah sak e. Chepa ni ngei ngei ang. Chepa hi sazu ril ei hian hrat reuh khawp a. Tihian a ril khei chhuak a ni mek a la tho ang. Helai hi lian tha reuh khawp mai hei. Duham khawp mai. Khu leh khuan pakhat chu lo awk a, la nung a nih khu e, nangma nung mi, nangma nung mi e va ti lim lo ve buang thek mai a. Zuzu tha maw? Hetah pawh hei lo inphil leh chaih mai a, dawm thin em Zuzu. Tui hnai bawk si a ka duhawm lo ti reng reng suh i duhawm lutuk a nia hrem van lal zu zu saw lai chhinchhiahna te saw eng nge an ang ehh awk lo khi lai pawh khi awk lo he lamah hian e eh duhawm thei ve hei sazu hi thut tak tak in an lo thut thin an lo thu ngat zel mai ni ti hian phawi ang a va han lawmawm tak em aw hei thang en zauh a. Thlam kan riahna erawh chu kan la thleng lo va, zing lamah hian tlem a zawng 20 vel tal invit sa ta ila kan ti mai mai a, in awh ho in chhin mai mai teh ang ni thum li nga ruk. Sarih riat kua pakua zawng kha nge aw. Heng pakua ho hi nih dawn hi. Khawnge a kaw chhung lo in lak sa kha hei ni hi pakua nizanah 12 20 tha vel chu kan awk ve e tihian ka invit zawi zawi anga dar rit leh chuan vilh na ri lo deuh hlek a kinah 20 vel vih zawh hnuah khi lamah kan chho. En zo leh lo a, a tawpna ber tur kawngkan ka kam hei lo per a, eng tak awk ang maw? Ek hei a hei a var chi lo awk a nih hi a van dangdai ve khawvela thang awk dangdai ber zozia lo awk tlat mai pui rem rem khawp. Khawvela zozial awk hmasa ber ka nih ka ring tlat khawm aw kan phawi teng a tui dawn em x-ray na in nei teng ek hei umm a thau dawn a khu pawh a khu chhuak tha ang a hriat reng mai hei eee zozial ngat mai han awh chu Khawvelah hian a van dang lam tak em. Seven Wonders of the World a awm tawh a, hei chu Eight Wonders of the World atan khek ila tha ang. Guinness World Record ah khan tihian hei a video evidence a awm ta bawk a, han theh lut ve ila dangdai khawp mai detail a dah tu hi ka hria detail a nih loh leh sp a an ni chiang lutuk tawh emaw zawk zawk zingah an thang en haw lam zinga an thang en haw lam ti hian an lo awh tir vel a. Ngeiawm reuh khawp mai. Part thin a hemi zawh atang hian kan thlir ho dawn a khu lam zau lehlam pang ah khuanin D te te SP te ho a ngaih te an nin an kam ve thung a tun tum video ah hi chuan kan kam ho thei ta chiah dawn lo a nakinah dam te awm chuanin February thla lamah te han inthurual kan tum ang a ka sawi khan kei hi youtuber veng va lo deuh mai ka nia mite hi ah tun hnuah hi chuanin hran pahin ka va kawm hmasa lutuk lo deuh ve bawk a ahh hman loh vang te pawh a ni ve thei bawk a mahse niminah sp te nen te khan a inhmuh a an nel awm khawp mai an bula awm a nuam dawn tih a chiang sa reng mai a chuan hei thlam hi pama ngaih a tukin khan ka inbia a phal takin a thlam a riah min rem tih sak hlauh mai a kan lawm khawp mai a lo a kam erawh hi chu a rem ti chiah lo a sawhthing te la awm avang hian a ti a a lo ah hian ka kam lo tih aiin ka kam ih hei thlam bul vel khu khulai te pawh khawn chhinchhiahna pakhat a lo awm a chuan helaia pangbal te hi thlang vel a chhak te nen khian ka kam a thang sawmhnih ai tam ka vit ngai lo a. Chuan khu lampang tuna tik awmna chin lampang khu chu ka la chhuk thla lo hrim hrim bawk a chuan khi lampang ek in hnaih ni lo ek in chhak khing khi khi changel nge banhla ka hre chiah lo banhla nih hmel an hna atang khian khimi chhak lampang khi thanga nizanah ka vit bawk a tih loh chu thang ka la a lo ah hian ka la kam lo hrim hrim hei a lo hi duh aiin a fai a hnuai hi a thelh mah mah a heng lai thlah hian ka kam lo hrim hrim a heng lai helam saw lampang mual phei saw kan vei lampang mual phei saw chu ka kam lo tawp keini na kan kamna lai chu khu lampang. Khu ka lantir tawh ang khan khung ho khu khulai lo tawp ber te tin lo chhungah hian ka kam peih vak lo a an lo hi duh aiin a fai reuh riau a vau ah te kawngkan vel te chung chu ka vih tamna ber a ni tikhan ka ni in eirawng lo bawl a chawi kan hman dawn a kan eng a zanin chiah kan riak tawh dawn a zanin kan riah leh tur hi last episode khawbel sazu thangkam last episode a ni tawh rih dawn a ni awle video leh pekah ka inhmu leh theuh dawn nia tikhan episode 2 na part 2 na chu kan duh tawk leh rih phawt ang thlir tute in zai a nih loh leh nih leh vek phawt mai ule.